khok la si ziak tu lal zui thanga kum tam phe ni ta katlang wal ve lai chuan aizawl khua chu tun lai ang ni hek lo ram hnuai vek alani deuh thaw a vai zawng an lian tawh in lung lei kawng pawh a tlang tawh a aizawl khua chu tun ang bawk a sarkar hmun leh khawpui bera ngaih zawng ani tawh ngai zel phei chu la ram hnuai tak ngai kung pawh tam tak ani a sarkar lam lian pawh zanah phei chuan mihring aiin ramsa a zawh tu an tam zawk a zankhat chu kelsi atangin aizawl panin zual kavin ka thianpa nen kan kala thui pawh kala kal lo tih chuan ka thianpa chuan a ke a ul a kal ve thei ta hek lo zawi zawiin a kir le ta a kei chu tlawm ka in ti ngai a fei leh chem nen ka kal lui ta ani mahse engmah tawk lovin ngai zel phei chu ka thlenga thla chu a hlei nga zan tak mai hi ani in a eng thana sa khawp mai a ril rumawng taka ka kal lai chuan au khawk zawn ka han thlen chuan hmeichhe nui ri hlim tak mai a nui ri hi chiang fe in ka han hria a kawng chhak lam chu ni in ka hria a ka han dinga ka han hawi chhawa a tirah chuan ka mit vaia ka ruat awangin ka mit chu ka han nuai a ka han en tha le a voi thum lai ka nuai nge nge mahse ka thil hmuh chu a dang chuang lo au khawk hnuai ngai kung tar tawh tak pawnah chuan nula sam dum tha tak ngo leh var em em mai saruak engmah khuh miah lo pian fung mawi zet mai hi a lo thu a a hmel chu thla engah chuan chiang takin ka hmu a a that zia chu lawng lai an sawi chu nep te ni in ka ring chuti taka nula hmel tha leh pian fung duh awm chu mihring zingah tun thleng pawh hian ka hmu leh tawh ngai lova ka han hmuh tir chuan ka ti ril a khur a mi a nge ram mi em ni zawk aw a sam zan thlifi min a chem phet siau siau te chu chiang tak mai in ka hmu a han lui le a kalam a hawi awang leh min en kiau awangin keimah minui anih ringa inti pachang tak hian tunge inih ti in ka han awa ani chuan min han nui le a lokal ve rawh nuam deuh a sin thuama ni chin atang khan i lokal dawn tih ka hria a ka lo nghak reng che a lo lawn ve rawh min han ti a aw chu ngaih no a bei ngeiin ka hria tunlai mi rilru ang hi pui lang chuan a voi khat mi sawmna chuan ka pan ruak tur mahse kala a in ram hnuai leh ram mi te hi ka hlau zawng tak ani mai si a ka chang duh miah lova voi thum lai mi kau pawh chuan ke ei duh chuang lova hmuh thiang lo sual hmuh in ngain kal leh mai chu ka han tuma avamak vele ka khua a har te lul nen i kal leh mai dawn ani maw i kalna tur a hnai hle tawhna a i thleng kher lo mai tur ania aw ti in min han sawi thei a chu thu ka hriat zet erawh chuan ka mang ang hle mai pen thum emaw chauh tur ka han pen chuan keipui lian zet mai hi kawng thlang lam atang chuan a lo chuak ta luau mai leh ngala nula chuan kha maw i kal thui lowang ka tih reng kha lokal mai rawh nge i kal lui ṭal dawn ti in han nui a ngaihna hriat a hek lowi le ka hri si lo che lawm engti nge mi hriat ka han ti tangawta ani chuan rautin chingi ka ni a lawm min la hrengai lo ringa kei chuan ka hriat na che a lei tawh a sin lo chho rawh engmah hlau tur a awm lo tumah pawh hlau tur an awm hlei nem ka chhung te lah ram dang deuhah an kal bo bawk si a ka khua a har riau ania ti a mi han sawm leh chuan ani le ka lo kal a nge mahse a va har sa awm si ve ti in pen hnih emaw chauh ka han pen chuan ka thlawk chho ni berin ka in hria a bulah chuan ka thut a mai a lei atanga kan thutna san na sat zia ka han en chuan ka lu a hai deuh mai a chuti nak lai chuan a han sawi hinga ka tla dawna ka in hriat awangin amah chu ka han pawm thawka a nui ta hom homa i hlau em mai ka nui iti za mai ani tirawh le kan in chhungah i lut ang hmiang
pona zong mi in min hmu anga aza thlake ti in ka ban chu chela min hruai luta chhun ang deuh mai hian a engin ka hria ka han ngei to kir le hian tun lai sap milian tak in chung nen hian in ang taria win ka hria a puan pan mawi tak tak te hi a in zara ma se a chung chu ka hmu phak lova zau tak chu ani si lo khum ang reng nuam deuh mai ong pha cha nuam tak mai a chuan min han thut tira sai ngawa siam no mawi hian zu mi han pe a hei hi kazuno ani hi inang che ti in ka sira chuan a han thu ve a kei chuan ka tuia hal deuh to awangin ka han thok khat piap mai a ka han lem ve le chuan danglam na men lo hian ka danglam ti ka in hria a ka kalna tur lam chu ngai tuana chete po ka nei ta reng reng lova zual kal kal ka ni ti ka in hre to hek lo kan in ve ang mai le tun hma a ka lo chen ve to na phone hi ni mai in ka hria a rautin singi po chu tun hma a ka lo nu la le ka zol thluk to ni in ka hre ngal ta mai a anuam ka ti ngei mai zan khua mai chuan tu ma a mit mai veng me lovin hin tak mai in kan dun ta ni atopa chuan ka mut a chuak te em mai a khum nuam deuh mai a chuan ka han mu a khum sira chuan ani po chu han mu a duat tak mai in min han chul vela tuiti tak mai in ka mu hil ta a zing ko la eng ta ti chuan ka han thang hara ka sira chuan rautin chingi chu amu in ka hria a ka han en chuan engma ka hmu lo wangin ka mang ang deuh hle a ka han thawa ka han kau chuan bang chung lama tang chuan min ron changa ko la eng ta min hmu thei ta lo ma se ka zuno kha kengla ikalna tur lam chu pan langin chana local le ang che ti in min han bia a kei chuan local chuak tura ka ngem chiam po in kho enga chuan local chuak ma se mihring mita hmu thei ani to lo ti min hrila engma hlau su ka veng zelang che kal mai ro ati chuan ka kalna lam tur chu panin azuno chu ka kenga pen hi emole ka han pen chuan thlok ang mai hian ka kaltumna kot bul loka chuan ka thleng tamaya ka han en chuan ka zuno ken chu nel tlang sakya ringot hi alo ni a ma se pai lovin ka ak thata a chutiang chuan ka zual kau na chuan thu ka thlen ta chau ani ka tlaina chan te chu ka han soya ma se a then chuan min oi pui mang hau lova a then te ro chuan min hlau pui hle thung kei ro kalung a len kher mai ma se fawang o len lai ni awangin chu mini chuan kan in lama hole lo ma ila apoi ne piawa ma se aizol han sam na san tur chuan lam han siam mai tur chu awang ka ti viau mai thunga chu lova chuan chung khat leina deuh po ka nei chuang si lova han sam ringot mai chu ka zak hle a chuta zual kau kal mai ka ni in kirle mai lova han om chu zia ka ti bok si lo chuti lai chuan kuli kon veng lampanga hian tuma an la lova kon phei vela chuan ka khotlai lui ta ringota azana rautin singi chu hmu le ka cha ke ma wangin zan chu alo thleng ta ngei maya ngai tha deuh chuan ka kalta a au khok chu ka han thlenga thla chu khochak lam troi tlang zon atang chuan alo chuak meka ngai zel phei chu a en war maya karil ru chuan engma hlau reng reng ka nei hau lova ngai kung pan chuan ka lon chawa azar ona chuan ka han thua chu chau chu ni zana ka omna ka hria thei ani awangin reitok fang ka om hnu chuan ka bei dong hle maya are vong vong mai bok si hun bi nei taka chok e sham te chau chu ka hria a karil ro chuan ke in chhir deuh hle a kaip te a kanel tlanga chu ka han phora ka han en lai tak chuan sai ngau nawa bok chuan a chang le ta a achunga chuan tui fim tak hi a om ti ka hre boka chu ka han ina
chu ve le chuan nizana kangkalna kawng kha ka han hmu thei ta ani keimah chuan ka zawh ta a ka hriat hnu le ka kalna fo ni in ka hria a a tawpah chuan inchhung chu ka han lut a ka han en phei chuan ka nula rautin singi chu tui tak hian a lo mu hil a a sirah chuan tlangval pakhat mel tha deuh mai hi a lo thu a nula hmai chu du awm deuh hian a lo chul hauhhaw a ka thik ngei mai kei chu min hmu hauh lova chiang tak mai hian kei chuan ka hmu thung a mahse tu nge ani ka hre thei lo a tawpah chuan hlathluk mawi leh muang fan raih mai kala hriat ngai mial lo mai hi a han sa a a thu chu engtikah ma theihngilin ka in ring lo a thu kerawh chu ngaihtuah chiang pawhin ka hre chhuak thei ta lo ani a no ken lai chu a han in a rautin chhingi taksa chuan a han phuh seng seng a chutia ka en reng lai chuan a dang da tulh tul a tlangval hmel tha tak mai chu a ral ta riai riai mai ani chumi hnu chuan rautin chhingi chu ka han pan phei a tui tak mai hian a la mu chia chia a hmel te a taksa te chu mawi ka ti em awangin ka thlir vel tlok tlok mai a lung milim din mi sculptor an ti ang hi chu ni ila tunah pawh ama ang chu ka han din tur theihngilh thei hek lowi reife hmuh nawm ti taka ka thlir hnu chuan a bulah chuan ka han thu a ka han pawm tho a ani chu a lo hara a han meng a min han en a engmah sawi lo chuan min pawm tlok tlok a o thuama min kalbo san tawh lo la ka va ti em hetah hian kumkhua in han cheng dun thei la o ka ngai em mai chi a ti in min han en a a mit meng han mawi zia leh mi han hip zia chu Hollywood film director phei chuan hmu se a film star nula ho zawng zawng chu men mawi zirtir tu atan a neih zawng zawng seng pawhin rautin chhingi chu a ruai duh ngeiin ka ring kei chuan mahse nang la si i ni a kei mihring ka ni si a engtin nge kan tih chuan ang kawng a awm thei em ni ka han ti a ani chuan thei lo ani thimah lang a theih chuang lo ani ti in a beidung ve em em mai a reife engmah dang hre lova khum nuam tak mai a kan han in lum hnu chuan zan in hi kan in hmuh tawpna zan tur ani hi nakin zelah chuan aizawl khua hi a lo lian zel anga henglai te hi mipui chil velin a chhuna zanin a la awm anga chuti hunah chuan keini chu kan awm ve thei dawn tawh lo ani mahse kum tam tak hnuah chuan hemi chhuah lampang lam lian hi tumain an zawh ngai lo turin a la thing leh anga tun ang bawk hian tun ai ma in a la fian rial leh anga tlak lampangah a in sawn dawn awangin chutiang anih hunah chuan thlahlei nga zan ani a piangin hemi hmun hi ka lo tlawh leh thei tawh anga mahse nang chu chumi hunah chuan i awm ve tawh lovang mahse fapa nangmah ang tak i la nei anga chu erawh chuan a chang sangin min hmu thei ang chu zawng chu ka hriat tir lawk thei chi a tirawhle pawnah i chhuak ang khai lasi chenna ram thing thuai tur lo chu hmun thuruk ka en tir dawn che zuk nia ti in min han vuana kan chhuak dun ta a ngai kungah chuan kan han lawn leh a in ring rawhle ti in min han en a ka kawngah hian nghet takin vuan tlat langin a tih chuan kei chuan ka han pawm a ka han in ring a ani chu a han zuang thla a engzawngin nge min thlawh pui tak tih pawh ka hre lo ka han thlir chuk chuan ram nuam deuh mai lunglen thlak tak mai chu ka han hmu a a tawpah chuan kan han tum a lui kam nuam tak mai pangpar lah chu kala hmuh ngai reng reng lo mawi tak tak mai hlir hian a khat a thla chu a let engemaw zatin a eng bawk a mahse midang tu ma an awm ve lo chenna in pakhat ma a awm lova
lui kam lungpui chunga chuan kan thua tun thleng hian ka mi thla chuan chiang tak mai in kala hmu thei a milem ziak thiam tak mai chu ni ila ka han ziak tur amal chung lukham chuan ka mu a kan omna chu lungpui ani chungin la sai sa ang mai in anemin ka hria ka sam chu a chul heu hewa muhil ro i ha to e mai ti hian ka veng reng don se chuk nia a han tia kei chuan min kal bausan mai ange ka han ti chuan ani chuan zana la rei nei nem rei tak chu kan la om dun thei don a lom ma se ko la lo en chuan engtika ma in hule to lo turin kan in thin lo thei don lova chu chu ani ka hupur ni ka ngai thin e mai don sia ma se hetiang hian ka mu thei don to si lo che nisina i lo lu laia om kha ka u ani a kan lal ber ani kha mana tangin email hi min hmu tir to thina i hriat lovin ka kom fo to thin sia nizana tang khan hetianga ka kom thei che min phal saka ma se zan ni ai tam ti thei turin thil ti theina nei heklo kan in du zia zong zong a hreveka ma se a thil min ti sak thei top chu hei hi ani maya a ai tam chu ti thei sela i tan le ka tan thei top chua a hnial lo te lul nen kei zong i hriat lovin i kianga ka om thei fo anga ma se kan in be thein kan in hre thei to don lova min hmu thei ngai to hek lawang i fapai ro chu thlahlei nga zana piangin a puitlin huna chuan ka mu thein ani poin min hmu thei chauh don ani a tlangwal chhung chu wangin zanin hi kan top na ani a i du ang angin kan du ang angin kan om thianga tu mai in min dal lo ani ni zan ang bokin ti in min han poma kan hlim nge mai rei lo te chu amal chung lukham chuan ka han mu hil seka ma selang ka har le thuaya ti chuan lui luang dam diai mai te chu kan zo duna mun nuam tin renga chuan kan kal duna zana rei lo ka ti nge mai chhum var tak mai hi van lama tangin a lo kal nal nalin ka mu a rautin singi chuan i hi chuama ka u a lo kal le ta kan in chen don ta ani ti in trap chungin min han pom vong vonga ka va she tak em enga ti nge mishinga ka lo pian ve lo ni le o ati tlok tlok maya kei po chuan au khok la si rautin ching ne na han in chen chu ka she ngang mai a u chuan a farnu chu a han ena a khongai ve hle a farnu hnem pa chuan mami kei po in chu chu ka du em in i du thu sam po ka hria a ma se ka thei nei na tlin to lo ani chu wangin har sa ti ma ula ka ti chen lo thei lo to chewa engkong ma in chu chu a pum pel thei lo ani e mishinga i lo piang lo hi i van duai ni ber hi ti in a farnu chu a bana a han wana a mit tui chu a hruk saka kalam lo hoin ka hne na chuan ko le eng don ta chuama mami nen hian in top ta ani e ma se engma hlau ngai su lang i thi hma lo chuan hlau om engkima a veng zel thin ang chia natna hlau om i tok hlek lopang kan kal la hun te tlat sia kan kal ta nge hei hi kengla i kianga luya hian zuang thla ang che min tia a farnu chu a han poma a han zuanga an thlok ta del dela rautin chhingi chuan kalam chu a hoi renga an hla tul tula kamit tlin top an thlen chuan kol chu a eng ta a ka mu thei ta lo ani chu vele chuan ka kianga luya chuan ka han zuang thla a eng angin nge ka om ka hrelo ka han hriat le chuan kan veng zawl buk ka mutna chuan ka lo mu renga ka han hoi chhuah chuan kol chu a lo eng mek a ka han thowa ka han thlir chuan
Kol lama chuan ka mit thla in rautin ching te u nau liam ta wang chu hmu in ka in hria a. Ka lung a lengin zingkawl eng hi chuta tang chuan ka thlir ta zia ani.